Thlirtute inzavaiin chibai leh vek ule tun tumah chuan Antarctica bihchianna kan hmang ve leh dawn anga Antarctica hi kan hriat theuh angin vur ram a ni a, tin tun hnai deuhah thil hrang hrang hmuh chhuah thar an nei bawk a, chungte pawh chu kan bih chiang nghal dawn a ni. Awle, kan sawi thui hmain Antarctica nihna dik tak hi bih chiang dawn ta ila. Antarctica hi khawvel chhim tawp South Pole-a awm a ni a, vurin a bawh khawmualpui a ni. Khawvela khawmualpui lian zual pasarih zingah pangana a ni a, Europe aiin 40% velin a lian zawk a ni. Khawvela hmun vawt ber, ro ber leh thli tamna ber a ni. A tlangpuiin temperature hi minus 34.4 degree Celsius vel a ni a, khawvela vawt ber record chu minus 89.2 degree Celsius a ni. He khawmualpui hi 98% chu vurin a bawh a, a chhah dan tlangpui chu kilometre hnih vela chha a ni. Khawvela tui thianghlim, fresh water, 70% vel hi he vura khang hi a ni. Mihring khua leh tui tak tak helai hmunah hian cheng nghet an awm lo. Amaherawh chu thlasik laiin mi sang khat vel, tha laiin mi sanga vel scientist leh researcher thawk ten research station hrang hrangah hun an hmang thin a ni. Khawmualah hian hnim tam tak an awm lova, penguins, seal leh tardigrades rannung te tak te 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 chauh helai hmunah hian an cheng a ni. A tui chhe velah erawh tui chhung nungcha dang engemaw zat an cheng thung a ni. Ram pakhat ta bik a ni lova, Antarctic Treaty System kum 1959 hmangin ram 30 velin Antarctica hi an enkawl a ni. He thuthlung hian sipai ang zawnga inbeihna a nih loh pawn khawvel rangka chak laihchhuah tuma lei ver a nih loh pawn nuclear hmanga helai hmuna indo ang te hi thuthlung hian a khap tlat a ni. Awle kha kha Antarctica nihna hrang hrang leh a chanchin tlangpui kan tarlan theih chu nia. Tichuan tun hnaiah Antarctica ah hian thil hmuhchhuah thar an nei a. Antarctica hnuai lawk hmun pakhatah khuan kan planet-a gravity chak loh berna hmun, weakest gravity field an tih, gravity hole an tih mai chu scientist ten an hmu chhuak thar a ni. Awmzia berah chuan helai hmunah hian leihipna chu A chak lo hle a ni tih kan hriat a tha awm e. He thil hi February kum 2026 Scientific Report Journal ah tarlan a ni. He gravity hole chungchang tlangpui hi kan han sawi fiah dawn ang a. Gravity hole kan tih hi a awmzia chu helai hmunah hian lei hipna hi a bo tihna a ni lova. Kan khawvel Hmun dang zawng zawng aiin helai hmunah hian lei hipna chu a nep bik tihna a ni. He gravity hole hi a insiamna chhan chu lei hnuai thuk taka lungte chu muang changa an insawn hret hret vang a ni a. He hmun hnuai hi mass, thil rit, a tlem bik avanga lei hipna hi chak lo a ni. A rei tawh dan chungchang, scientist-te chuan he gravity hole hi Kum maktaduai 70 vel kal ta dinosaur hun lai atang khan a lo awm tawh tih an sawi. Eng thil chiah nge nghawng? He gravity chak lohna hian tui a hip chak loh bik avangin he hmun zawn tuipui hi khawvel hmun dang aiin a hniam phah a, sea level drop tiin kan sawi thei ang chu. Chuvangin kan en tak ang hian helai hmunah hian kaw lian tak mai a insiam a ni. Antarctica vur nena a inzawmna kum maktaduai 50 leh kum maktaduai 30 inkar vel khan he gravity hole hi a chak leh zual a, chu chu Antarctica vur tlang lian tak tak an lo awm tan hun nen a inang chiah a ni. Scientist te chuan gravity lei hipna chu helai hmunah hian a tlak hniam avang hian Antarctica pawh hian vur tam tak hi a awm phah niin an sawi bawk a ni. He thil hi Indian Ocean-a gravity hole lian tak Bangalore scientist ten an hmuh chhuah tawh nen khan a inang a, nimahsela Antarctica mi hi a chak lohna anomaly a san ber thu an sawi a ni. He thil hmuh chhuah hian. Khawvel puma tuifinriat chim chin inthlak danglam leh Antarctica vur tui chungchang hriatthiamna thar min pe thei tura beisei a ni. Chuvangin gravity hole hi a awmzia berah chuan lei hipna a chak loh avanga hetianga kaw lian tak insiam hi a ni tih kan hriat a tha awm e. Tin, tunhnai deuhvah hemi chungchang hi kan sawi tak ang khan Scientific Report Journal-a inziak a ni a, an hmuh chhuah thar ni ngei tur a ni a, hei hianin scientist te pawh a ti phur khawp mai. Awle, tunah ve thung chuan Antarctica tun hnaia sleeper shark an hmuh chhuah chungchang hi kan bih chiang ve leh dawn ang a. He thil thleng hi thil thleng danglam tak a ni. An hmuh chhuahna hmun hi South Shetland Island bulah a ni a. Antarctica tui thuk tak meter zanga vela thukah he sleeper shark hi an hmu chhuak a ni. He sleeper shark hi shark dangte nen eng nge danglamna tiin i lo ngaihtuah mai thei. Antarctica tui vawt lutuk 1.27 degree Celsius velah hian shark an awm thei lo tura ngaih a ni thin a. Nimahsela, tunah hian Antarctica ah hian shark an hmu chhuak ta a, an shark hmuh hi an vawikhat hmuh chhuahna a ni hial bawk. A len zawng hi meter thum atanga meter li vela sei a ni a, tui thuk leh vawt takah zawi muangin a leu kual thin a ni. Tichuan he sleeper shark hi hmu chhuaktu chu Minderoo UWA Deep Sea Research Centre-a mithiam ten January kum 2025 khan an hmu chhuak a, tichuan kumin February kum 2026 ah hian an hmuh chhuah thu hi an puang zar chauh a ni. Jamieson, University of Western Australia-a an founding director chuan an thil hmuh chhuah an research centre behchhana sawiin Antarctica Ocean-ah hian shark dang reng reng an la hmuh chhuah thu record a la awm lo tih a sawi bawk a ni. Chi leh sa inthlak danglam zel avang hian thil hrang hrang khawvelah hian a thleng chho mek zel a, tunah pawn shark tam tak te chu Southern Hemisphere lamah tui vawt takah hian an insawn chho mek ta ni pawhin a lang a. Chuvangin, tuna an thil hmuh chhuah pawh hi khawvel history-a hriat reng tawh tur thil a ni bawk a ni. Awle khangte kha tun hnaia Antarctica thil hmuh chhuah hrang hrang bakah Antarctica chungchang kan tarlan theih te chu a ni a. Kan thil sawi takah te khan ngaihdan te i nei ve nih chuan comment section lamah min lo hriattir ve dawn nia. Tun rum atan chuan khati zawng kha a ni e.